Thlirtu duhawm tak a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che. Tun hun tun darkar min hruai thlengtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian thuchah pawimawh tak mai ringtutena kan hriat ngei ngei tur leh kan zawm tur rawn sawi rawn puan ka tum dawn a. Thinlung leh tih tak zeta min lo ngaihthlak sak turin ka han sawm che a ni. Thupuia ka rawn thlan chu ka hausakna tur tih a ni. A thu thianghlim chhiar leh ngaihthlakna i lo nei ang. Thupuan bung thum chang 18, Chuvangin i lo hausak theih nan ka hnena mi rangka chak mai rawh thianghlim lei turin ka rawn a che. I saruak zahpui awm khuh mawi nan thawmhnaw var te, i mitin a hmuh fiah theih nan i mit a hnawih tur mitna damdawi te ka hnena mi lei bawk ang che. A thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Lal Isua Kristan a hmangaih Johana hnenah chuan thuchah pawimawh tak mai Laodikei Kohhran hnenah chuan a thawn a. He Laodikei Kohhran hi hun hnuhnung ringtute hun hnuhnunga Kohhran entirtu a lo ni a. Engvang nge hun hnuhnunga tana thuchah pawimawh tak mai a nih le tih te pawh ngaihtuahna a lo awm a. Chuvangin Laodikei Kohhran leh Laodikei khua dinhmun hi kan hriat a pawimawhin ka hria a, a hmasain an dinhmun tlem azawng leh a an mizia thenkhat te rawn sawi lan hmasak kan tum ang a. Laodikei khua hi BC 261 atanga 253 bawr vela din a ni awm a. Antiochus pahnihna Theos lal ina a nupui a hmangaih tak mai Laodice puala a din a ni. He khua hi Asia Minor a awm a ni a, tun hun atan chuan Turkey ram khu a ni awm e. An khua hi lar deuhna pathum an nei a, Pakhatna chu banking centre awmna hmunpui a ni. Sumdawnna hmunpui a ni a, an hausa em em mai a ni. Gold exchange, anmahni pualin pawisa an siam a, an intum thei em em mai a ni a khua hi. An lar em em a, an hausa em em mai a ni. A pahnihnaah chuan Puan tahna centre a awm a, kawrfual nalh tak mai, dum nalh tak mai black wool an ti a, chu chu an siam chhuak an lar em em mai a, a brand hmingah chuan Trineta an ti bawk a ni. Rome khawvel hun lai kha chuanin an lei nasa em em mai a, a man lah a to bawk a ni. A lar em em mai a ni. Sum an la lut hnem a, sum an siam chhuak hnem bawk a. He Laodikei khua hi an hausa em em mai a ni. Pathumnaah chuan Medical School a awm a. Mi tam tak an inzir chhuak a, khawvel pum huapa Medical School dinna hmunpui a lo ni bawk a ni. Chutah chuan damdawi siam chhuah an nei a. Mitna hlo, mitna damdawi an siam chhuak a, a hmingah chuan Phrygian powder an ti a ni. Laodikei hmuna lung atanga siam chhuah a ni awm e. An dinhmun a tha a, an hausa em em mai a. AD 60 hun vel lai khan a lirnghingin a nuai a. An chhiatna an tawng ve a, chu hun lai chuan Rome lal Nero khan tanpui a tum a. Mahse Laodikei khua te chuan an lal chuanin, I tanpui kan ngai lo keimahni in kan indin tha leh vek thei tiin an lo hnawl a ni. An induh tawk em em mai a, an hausa em em mai a ni. Marawh chu anmahniah hian thil duhawm lo tak awm a awm ve a, an tui tlan chungchang hi a ni a. Hot mineral spring an ti mai a, an khua atanga mel ruka hla atang chuan pipe in tui an la thla a, an khua ah an la lut a ni. Awle, an khua hi Likas hmuna innghat a ni a. Tui chu pipe nen an la thla a. Khawchhung a thlen meuh chuan in a nuam lo hle mai a, hmuam rual a chhak chhuah a ngai a ni, a tui lo em em mai a ni, lum pelh purh a ni a. Chutiang chuan an tui lak chungchangah chuanin hming thanna an nei vak lo a ni. Chu chu Lal Isua Krista chuan tiang hian a rawn sawi a, Chuvangin sa si lova, vawt bawk si lova, i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che, a rawn ti a ni. Entirna symbol a rawn hmang a, an khaw dinhmun atang an thlarau nun A an Pathiat zia Lal Isua Krista chuan a rawn puang lang a ni. Thupuan bungthum chang 70 ah chuan, Ka hausa a, sum ka ngah a, engmah ka tlachham lo ve, i ti vel a. Mahse, mi rethei khawngaihthlak Pachhia mitdel saruak mai i ni tih i inhre si lo va, a rawn ti a ni. Awle, he hun hnuhnung, tun hun hnuhnung atan hian a kohhran, leh ringtute ta ringtute dinhmun a lo sawi chiang em em mai a ni. Engvang nge kan tih chuan he khawvel kan dinhmun hi kan han en chuan sum ngainatna a hluar em em mai a. Sumdawng hausa te a fel emaw fel lo emaw sum angah phawt chuan tih kha a ni a. Sum hi kan Pathian em em mai a. Laodikei hmuna sum an ngah ang mai khan tun hun hnuhnungah hian sum ngainatna ringtute ah hian a hluar em em mai a ni. Chu mai bakah fashion lamah hian kan sang em em mai a, kan rilru suk thlek a luah a, online shopping kan ti mawi leh nalh duh vangin phone te hi zan lai thleng thleng kan keu paih a ni a. Awle, thawmhnaw inbel tur maw a mawi a tha kan ngaihven em em mai a ni. Chutiang chiah mai chuan damdawi hmunpui te a hetiang zirna te pawh hi kan ngaisang hle a ni hi. Laodike Kohhran chu hun hnuhnung Kohhran entirtu a lo nih hi a awm reng a ni. Vawiina kan khawvel dinhmun kan han en chuan sum ngainatna kan sawi tak ang khan a hluar em em mai a. Nalh kan duh a, thawmhnaw nalh tak tak a chilh fe fe kan tam a ni ringtute zingah. Chuvangin he thuchah pawimawh tak hi ringtutena kan ngaih pawimawh a ngai tak zet a ni. Lal Isua Krista chuan enge Engtin nge bul a rawn tan kan tih chuan i lo hausak theih nan a ni. Thlarau lama i lo hausak theih nan tiin bul a rawn tan a. Pakhatnaah chuan rangka chak mai a rawh thianghlim a ti, thurawn a rawn pe ta. Pahnihnaah chuan i saruak zahpui awm khuh mawi nan thawmhnaw var te a rawn ti leh a. Pathumnaah chuan i mita i hnawih tur mitna hlo ka rawn a che, a ti a ni. Thil chi thum pawimawh em em mai a kohhrante tan a rawn puang a. Awle, a hmasa khan rangka chak mai a rawh thianghlim a rawn ti a. Hei hi enge awmzia ni ta ang le? Hetiang hian han thlir ila, rangka chak chu a hlu em em a ni. Chutiang chiah mai chuan Pathian ngaihah chuan nang leh kei a tlan sa. Lal Isua Krista thisen hlu taka min tlana hi a ngai hlu a. Chu chu inrawh thianghlim turin min duh a ni. Engtin nge kan inrawh thianghlim ang? Inthen thianghlimna kan mamawh a, sual nih inhriatna, bawlhhlawh nia inhriatna Lalpa hmaah kan inhriat thiam hmasak hi Lalpan a duh a ni. Sual simna nun, Ringtute sual simna nun nei tawh a, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtua pawm tawh hnuah pawh chhelna nun nei turin, inrawh thianghlim zel turin min ko a ni. Awle Isaia bung 43 chang liah chuan ka ngaih a hlut tak i ni min lo ti a. Malakia bung thum chang thumah chuan rangka chak leh tangka rua angin anmahni ka ti fai ang a, a lo ti a ni. Lalpa hian min then thianghlim hmasak a. Lal Isua Krista thisena min silh fai hi a duh a. Sual nih inhriat a, sima a lam hnaih turin min koh hmasa ber a ni. Awle hetiang hian thufingte bung 28 chang 13 ah chuan a bawhchhiatna zeptu chu a hmui ngil lo vang a, zep lova inpuanga inlam let chuan zahngaihna a hmu ang a lo ti a ni. Psalm number 32 changah chuan ka sualna chu i hnenah ka puang a, ka khawlohna pawh ka thup lo va, Lalpa hnenah ka sual ka puang ang ka ti a, nangin ka khawlohna sual chu i lo ngaidam ta a, a ti. Lalpa hian kan sualna te, kan khawlohna te hi min ngaihdam a duh em em a ni. Amaherawhchu hre tura min duh chu enge? Sual nih inhriatna. Ka sual a ni Lalpa, min ngaidam rawh tia inngaitlawm taka a hnena kir hmasa ber turin min sawm a ni unaute u. Van pawimawh tak e. Awle, a hming kan hriat lar em em mai Nikodema, Johana bung thum chang khat atanga 21 kan siar chuan kan hmu a. Lal Isua Krista hnena zanlaiah, zanlaiah khan Lal Isua Krista hnenah a pan a ni tih thu kan hmu a ni. He Nikodema hi Farisai strict tak mai a ni a, invawng fel tak mai a ni. Pathian dan sawm pawh a zawm a, sawma pakhat te leh thil pek te pawh a pe uar em em a, mite pawh a tanpui thin a, tunlai chhanah chuan rawngbawlna te pawh a tui em em a, rawng te pawh bawl nasa em em a ni. Temple ah hna a thawk a, kul a taiin a thil tih that te chu chhuang em em a ti. Chatuan nghah fak phek 171 ah chuan kan hmu thei a mi ziak. A thil tih that chu chhuang em em mai a, kei lo chu vanram kai awm an awm dawn em mi tiin a inchhuang ru em em mai a ni. Mahse Lal Isua Krista chuan Nikodema hnenah enge a sawi tak mai kha le? Nikodem, Nikodem, i piang thar tur a ni, a ti a ni. Temple service meuha hnathawk thin, rawngbawlna pawh kul a tai a lo thawk thin chu a piang thar lo vem mi le? Eng dinhmun nge Lal Isua Krista chuan a rawn hmuh sak le? Lal Isua Krista chuan a hmuh lena chu danglam lehna tur, insiam that lehna tur ka nei tawh lo ve tiin a inngai a ni, a ti a ni. Chatuan nghahfak phek 171 ah chuan danglam lehna tur ka mamawh tawh lo, ka fel tawk e, ka famkim tawk a ni, kei lo chu tu nge vanram kai chuang ang le tih ngaihtuahna a nei a chu Lalpa chuan a rawn hmu a ni. Aw Nikodem, i piang thar tur a ni. Tlawmna nun a lo nei reng reng lo mai, Lalpa hmaah. Sual nih inhriatna, nitina sual thihsanna nun chu a lo dai hriat hauh lo mai le. Chuvangin Lalpa hian a hmasa berah sual nih inhriatna, nitina thi tur kan nihna te leh ama hming avanga tawrhna te, fiahna te a lo awm a, ama tana ding nghet tlat turin min sawm hmasa a ni. Thupuan bung hnih chang sawmah chuan, Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, chutichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, a ti. He rangka chak mai erawh thianghlim hi sual nih inhriatna sim a ni a. Lalpa hnena haw a, chumi hnuah Lal Isua Krista kan zuina kawngah pawh chhel taka awm a. Fiahna a lo thlen hunah pawh a tana ding zel tura min kohna a ni bawk a ni. Awle rangka chak hi an ti a, an han rawh thianghlim hi a a thlen alh em em mai a, a mawi a, chuan an rawh ngun pauh leh a thlen alh a. Heti han in en hian kan hmel kan inhmuh theih chuan a thianghlim tawk tawh hle a ni tih A thianghlim tawk tawh hle a ni tiin an sawi a ni. Chutiang chiah mai chuan he ringtu nun hi nitina kan thihsan tur a awm a, ringtu nunah hian fiahna kan tawk zel a, nimina kan tawh leh vawiina kan tawh a inang lo va. Lal Isua Krista tana ding nghet zel turin Lalpan a hmasain rinawm turin min sawm a ni. Sual hnehna nun nei a. Lalpa hmaah chuan inngaitlawm taka kir phawt turin min sawm a ni. Awle pahnihnaah chuan. Saruak zahpui awm khuh mawi nan puan var te ka rawn a che, a ti. He puan var hi enge a entir ni ang le? Efisi bungli chang 24 ah chuan mihring thar thutak felna leh thianghlimna Pathian anga siam khan inthuam bawk ula tih thu hi. Lal Isua Krista felna inthuam a entir a ni. Galatia bung thum chang 26 atanga 27 ah chuan Isua Krista hminga baptisma chang tawh te chuan Ama Lal Isua Krista a inthuam zel tur kan nih thu Tirhkoh Paula'n a lo sawi a ni. Unau duh tak vawiinah hian Nitina Lal Isua Krista felna inthuam nun hi kan nei em le tih hi kan insawt duh a. Mahni felna hmachhuana manah khan i lo piang thar tawh a, Calvary Cross-ah chuan Lal Isua Krista min tawrh sakna chu i hmu a, mittui tlaina hnenah i lo inhlan tawh a ni. Mahse, hun a lo rei zel a thlemna te i lo tawk a, chumi lai tak chuan Krista felna kan inthuam a va pawimawh tak em. Sual hnehna nun kan neih theihna tur atan Lal Isua Krista chakna kan innghat zel a ngai a ni. Tirhkoh Paula pawn nitin ka thi thin a tih kha. Awle, Lal Isua Krista felna kan inthuam theihna tur ka han sawi thiam dana chu hei hi nia. Bible chhia, a thu thianghlim chhiarna hun peka tawngtaia inhlan hi a ni. Lal Isua Krista thu chu a duh zawng te, kan tana tha tur te chu a thu thianghlimah hian a lo ziak a. Chumi kaltlang chuan Lal Isua Krista felna chuan kan lo inthuam ang a, Lalpa chu min chhanhimtu a ni leh Lalpa chuan rinawm tura min duhna te chu kan hmu fiah zel ang a. Chutiang chuan Lalpana min hmangaihzia chu A fapa mal nei chhun min pek a min hmangaih zia chu thinlung takin kan lo hrethiam sel dawn a ni. Krista tel lo chuan engmah ka tih theih lohna chu kan lo hrefiah zel zawk dawn a ni. Mahse, vawiina ringtute tam taka kan tih loh fo mai, Bible chhiarna hun pawh kan nei lo va, kan hna kan buai a, Laodikei Kohhran ka hausa tawk a ni a tih ang khan, Thlarau lamah chak inti em em si hian Bible chhiar nachang pawh kan hre chuang lo va. A mak a ni tawh, ka hausa alawm. Rinna kawngah thlarau lamah tiin kan chapo ar mai a ni. Thu thianghlim han chhiar keuh keuh, han inhlan te chu kan ngainep ni awm tak hian ringtute hi kan mi sia Laodikei Kohhran, Laodikei dinhmun ang chiah kha kan ni. Mahse, Lalpa chuan Krista felna inthuam turin min sawm a ni. Ni tin sual hnehna nun nei a, Lal Isua Krista felna inthuam tur kan ni unau te u. Awle, a pathumnaah chuan i mitna, i mitna hnawih tur mitna hlo ka rawn a che, a ti leh a ni. Hei hi enge entir ni ang le? Luka bung 11 chang ku atanga 13 a kan hmuh chuan dil rawh u a ti a, enge dil rawh u tih? In pa hnenah chuan dil rawh u, kik rawh u, a hawn sak ang che u, dil rawh u a pe ang che u, enge tih? Thlarau Thianghlim a ni. Thlarau Thianghlim chu a pe dawn khawp cheu si a, a ti. Johana bung 16 chang 13 ah chuan, Nimahsela, amah thutak thlarau chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang cheu a, ama thu maiin a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te chenin a hriat tir ang che u, a ti. In tan ka kal hi a tha a ni, tiin Lal Isua Krista khan a zirtirte hnenah a lo sawi a. Thlarau Thianghlim thlamuantu tur, Thlarau Thianghlim kaihruaitu tur, pawl harhtu tur, huaisenna petu tur, thutak hmuhfiah tirtu tur, kawng dika hruaitu tur chu pek lo tiam a ni. Chu chu nitina Lalpa hnena kan dil a, he Thlarau Thianghlim kaihhruaina changa nitina khawsa tur kan nih thu hi Lal Isua Kristan min lo hrilh a ni. Pawimawh khawp mai. Chhungkaw inrelbawl dan a fel theihna tur atan. Thlarau Thianghlim kaihhruaina ringtute hian kan mamawh. Kohhran kaihhruaina kawngah Thlarau Thianghlim awmpuina kan mamawh a. Chutiang chiah mai chuan kawng dik leh dik loh kan hmuhfiah theihna tur atan Thlarau Thianghlim ina min kaihhruai hi a ngai a ni. Thutak, thu dik leh dik lo hriatthiam theihna chu Thlarau Thianghlim kaltlang bawkin a lo awm. Pathian thu min hriatthiam tirtu chu Thlarau Thianghlim a ni, unaute u. Rawngbawlna dik leh dik lo te, rawngbawlna kal dan tur chen hian Thlarau Thianghlim hian min pui a ni. Chu chu ringtute chuan nei ngei ngei turin Lal Isua Krista'n min duh a ni. Vawiinah hian kan nunah, kan nitin kan hnathawhna emaw, kan khawsakna reng rengah hian Thlarau Thianghlim kaihhruaina kan sawm dawn lo a ni. Lalpa awmpuina hi kan va mamawh tak em? Laodikei kohhran chapona ang khan ni lovin, Ka hausa a sum ka ngah a, i ti a, mahse nang mirthei pachhia mitdel a ti ta a ni. Unau duh tak Kristian kan ni. Lal Isua Krista hnungzuitute kan ni a, mahse thlarau lamah kan mit a del thei a, kan rilru a chapo thin em em bawk a nih hi. Sum ngainatna a bang lo va, mawi duhna te, nalh duhna ten kan khat a nih hi, ringtute ni siin. Chuvangin, tun hun huhnung atana Lal Isua Krista thuchah pawimawh tak hi kan ngaih pawimawh a ngai a ni. Chu chu kan damna tur, kan hausakna tur a ni. Lalpa hian min va hmangaih tak em? A mite hi min kalsan mai lo a ni. I lo hausak theih nan a ti nih chu. Unau duh tak vawiinah hian Lal Isua Krista hmangaihna aw hi i ngaithla ang u hmiang, i ngai pawimawh ang u hmiang. Thuchah pawimawh tak mai pathum min hrilh hi kan thinlungah vawng ila i nunpui ang u hmiang. He thuchah pathum pawimawh tak hi nunpui lovin vanram kan kai dawn lo. Vanram a kai theih reng reng lo a ni. Chuvangin a hnena kan awm ve theihna tur atana thuchah pawimawh tak mai min hrilh a ni. Lalpa hmangaihna chuan min um zui zel a ni. Unau duhtak vawiinah hian rilru sukthlek fel tak neiin Lalpana ti tura min tih thurawn min pek a hi i he lovin i zawm ang u hmiang. Inhlan tharin a duh ang zawnga nung turin kan rilru te a hnenah i pe ang u hmiang tiin ka insawm tak zet a ni. Thuchah kan sawi te Lalpan kan zatan malsawm rawh se.